samul pha thlani sari ninga ni kan lo theng tareng mai ole tunruma hian Israel in do na lamte US election te chanchin dangtanen kan ron ti chuak le dona khonga in kan ngai thak tak ma in han like le sap te ang kan hre tengin Donald Trump chu US president somli pasari na atan thlan anita a ne na changta a he president ani na atana kong azo na hian milar takin an thlop thu an puanga Donald Trump hian ne na achan nuwa thu asoya heta hian Elon Musk chungchang asoya kan hre tengin German president ni tura kong azo na hian mi poimo tak an oma bilangsar tak an oma chung zinga kan soi mai thei ho lo tur chu Elon Musk billionaire khovela paho saber Elon Musk hi ania Trump hian athu soina Elon Musk hi afak hle mai mi mak takani ka campaign chung zong khan apula hun tam tak ka mangani ate star thar kan naya star apiang Elon ti in Trump chuan ama thlop tu te hne na soin mi mak takania zanin hian kan thu do na in Triam Philadelphia kar ni chung zata oma Pennsylvania mun ranga campaign hau tak anaya athut chil rang bokani ti in asoi kan hre tangin Pennsylvania kha swing state state khir khan berle swing state zinga electoral vote tamna ber ania Pennsylvania chaman alak theina chhana po Elon Musk wang hini in an soi hei hi chaman president ani theina tura aki poimo tak state poimo tak Pennsylvania hi ani phata ani tun naya SpaceX ka chua a en chungchang soin Trump chuan Elon chau hian hei hi ati thayani ati chu wang chuan ka mangai che Elon Fox News ti lo network lian zok ten formal announcement an siam lo chungpo in Trump hian nena achangta ti hi achianga tuna chuan ka ha damta ti in asoi president hian a chung te ruala ama thlop tu chak tak te chunga lom thu asoya kan ramin ala mu ngai lo politics lama nena kan changani ati Republican le Democratic Party te innor nakara Trump adin mun thara hian US politica soikai takle mipui tam tak in nialna nauti tlak chungchang hi rilru arun langngal thuaya Trump hian hei hi engtin nge akal pui don ral khata tanga kainina kan lo hriat vedan chuan Democrats lam hian nauti tlak abortion law hi andua an thlopa Trump lam hian abortion hi andodal thung ni khan kan lo hria hemi chungchang hi han thlur bing lokila Donald Trump president Trump voi ni na hian United States pumpuya nauti tlak phalna dan abortion rights lo siam to chu ti bo pai bo tuma malak na lian taka omrin ngalania heta hian Trump administration hian engtiang chi in nge he abortion rights chi nuai bowan tum don engtin nge malak na omdon dodal tu lian tak an ron omdona abortion right du tu te tan chuan Republican lamin nena an chan hi thilpoi tak ani theidona mitam takin dodal ma se Trump hian federal action in emo judicial appointment mangin abortion right si nuai bo thei ani an ring ani Republican president Trump hian ahun laya Supreme Court judge atana alo ruat te hian nauti tlak phalna dan ti top tur hian din hin poimo tak le na tangkai tak an thok theidon bokani Trump hian kumsang hela somni pali campaign chung khan abortion rights hi na takin a soingai lova hei hi a campaign ten tongkam film zok le tongkam nem zok le abortion right in hial na chok chuak lo zonga chetura an fuiwanga ne ve pakhat boka nauti tlak phalna abortion rights thlop tu tam tak ten Trump hian vote lo pha ve theidona hei wang hian a campaign lai khan abortion chungchang hi Trump khan a soi tam lo hle abortion pill chungchang nauti tlak na dam doi man chungchang mithiam te nauti tlak na dam doi man chungchang hi Trump a target masaber ani an ringa Kaiser Family Foundation chuan ni kum khan US a nau pai zinga mun thuma thena mun hi vel chu nau pai lo tura inven na mi fe Preston le mi se postol te mang ni a soi an ni medical abortion hi man lai chuan clinica kal nge ngai ni in doctor ten nau hi an pai ngai thina ma se tu na hian
President Joe Biden sarkara khan telehealth manga damdoi pek le pills ain chutiang chuan sang hele somni pakhat khan chutiang han phalna chu siamani Trump administration hian hemi chungchang po hi an ron khoi dang lamari nombok anti-abortion activists nauti tlak phalna dodal tu te hian kumzabi som pakwana adan siam Comstock Act anti chu an la thlir renga abortion right chungchang hi khovelin an thlir mek boka US hian engtin nge akalpui zel don ti hi khovel mi puile abikin Christian te hian kan ngei Venezuela ni in alang Ol US election chungchang kha kan thotop lama kan manganga Israel indona lama kan lut zokang Hezbollah hian nimin le ni zan lam khan Israel lam hi an ron beile a Israel khopui lai hol lama te rocket engemaw zat an ron ka pluta Israel sipaiten Lebanon chim lama ground operation an la kalpui chhun zom zel bok Lebanon ramril lama Israel sipaite an lut zel bok Israel Defense Force chuan nimin chawhmadar som borvel khan projectile som zinga atamzok Hezbollah tena an ron ka lu atamzok chu an lo dang tian soya mase rocket pakhatin Ben Gurion Airport bula mun then khat aron ka pa mase hei hi Israel Air Defense tena an lo ka thlak ke themina adin wanga helai infrastructure then khat hi chhia ani rocket ron thlok Israel Air Defense ten an lo ka thlak ke them chuan ranana a kar ding pakhat chu adel chhia a he poi khoina hian hliam le thi an om lo thung nimin jing darli apel hnu lok khan siren ria east of Tel Aviv IDF chuan rocket pakhat an lo kap thlabok rocket manga bei an ni awang hian Israel in do thlona then khat chuan bei pui thlak na lian takan kalpui boka Israel Airport Authority te chuan airport a thlona lut le chuak an ti khot lai mase hei hi he thil thena tanga darkar engemaw zata khuakhirna an siam te hi an phel dul le ani thuchu an siam dana chuan Hezbollah ten nimin jing lam khan bei pui thlak na lian tak kalpuin IDF Tasrifin Base Ben Gurion Airport khothlang lama om chu Hezbollah te hian an bei thu an soya he base a hian IDF unit engemaw zat an oma training school engemaw zat om boka logistics center po he hmuna hian a om nimin nileng deuh thaw khan fir fiak pol hian akha tokin Israel hi an bei renga Lebanon atanga ka chhuwa drone te metula le kafar giladi ya siren hei wang hian ti chhuwa ngaral kheldar ti ri kania IDF in an ka thlak ba ka Lebanon atanga rocket pani ka chhuwa chu mun olzau taka atlabuka Haifa khopui le a che vel mi pui chen na te chu Hezbollah rocket hian a ron tin zone ani nimin lam khan Lebanon chim lama indona mun rang a oma Nahal Brigade 932nd Battalion sipai pakhat chuna takin he in beina hian a hliama Israel ram chhunga damdoi ina la kani IDF hian nimin nilai ni khan Syria rama thlona manga bei pui thlak na an kalpui boka Hezbollah ral thuam da na mun telaka bei puan thlak kan soi photo angin Syria hian helpol rang an oma chungzinga chuan Hezbollah te helpol lian ber an ni heng helpol Syria ami te hi Israel tan an hnok saka Iranin helho tan ral thuam an thon chu Syria hmuna hian a thleng masa zeta hei hi Syria Hezbollah te hian an lo dong songa mun ma lian takan nei boka Syria atang hian tuipui atangin Lebanon Hezbollah te tan longin an phur le thina Israel hian Syria a Iran ral thuam lut te hi an lo be photo thina ni Hezbollah ral thuam da na mun hi Syria khothlang lam Lebanon ramri nei Al Qusayr area ni in hei hi Israel fighter jet ten an bum chhia ani IDF in Hezbollah armament unit an ti chiata hian Lebanon a ral thuam thon lu na na thok tu engemaw zat an thia tun hnaya Syria hian Israel malak na lian taka oma Syria chimlama Israel sipai te chu leilama an lut hial ni a soyani Syria chimlama hian Israel commando an luta helai hmuna hian Hezbollah hmun ma te an suwa sam ti tarlan ania hei hi Lebanon news le Syrian news te pon an puang nge hei baka hian Israel sipai te chuan nimin nilai ni khan
Lebanon chim lama leihnoi network engemaw zat an hmu chhuaka helai leihnoi network an hmu hi metar somsari borvel zeta sai ani thu an soi hei hi Israel sipai te chuan an bom chhia thu chu an siam dana chuan IDF chuan tanela hian branch engemaw zat a awm tih soin chung zinga chuan hun rei tak awm theihna tur room pakhat ral thuam engemaw zat awmna te eitur tam tak dah that te pawh an hmu chhuak ani IDF te hian leihnoi tombuk Hezbollah ho tunnel network an hmu chhuah pakhata hian hun rei tak chenna tura atana hun rei tak chenna atana ruamman living room engemaw zat an hmu chhuak tela ral thuam engemaw zat pawh dah thatani heng tunnel an hmu chhuah te hi Israel hian an ti chhia ni in an puang bawk heti lai hian Lebanon Civil Defence Service chuan nizan rei taka khan Israel in Basra khopui chhunga apartment building pakhatan bei thu soin heta hian mithi engemaw zat an oma ruang somthum borvel an lak chhuah to thu Lebanon Civil Defence Service chuan an puang thole zan khan in do thlawna hmanga bei pui thlak ani hnuwa helai hmunah hian dam chhuak engemaw zat an oma hei hi Lebanon Civil Defence Service chuan chan chhuah hna an thok ruang somthum borvel an lak chhuah thu an soya Israel sipai lama tangin he hmun bei chungchanga hian thu chhuah engmah siam ani lo thung ani Lebanon khopui lai hol longcholna khopui Sidon marlam kho pakhat Basra hi Israel in do thlawna te hian an bei khat hle a tuntum hi an voi khat beina nia soyani IDF Arabic tonga thupuang tu Colonel Avichai Ardi chuan helai hmun an bei thu hi an hnuwa aron puang vele a helai hmun an bei ma hian civil mi te chu an hmun ma atanga chhuak tura an ti thu a soya helai an chen na hmun atanga metar zanga pon lama inthiar chhuak tura an ti thu a soi Hezbollah facility le assets bula in omani chuan chu IDF hian nakin loka aron beidona ni ti in RD chuan a soya Israel hian September thatop lam khan Lebanon chim lama sipai bei pui thlakin leilama hian operation an kalpui ani kha hei hi Hezbollah bei pui thlak na awanga nikum October ni riat tanga Hezbollah ten Israel ramri an ron bei awanga Israel ramri aral thuam thahnem tak an ron ka lu atang khan Israel mi pui tam tham tak sing ruk borvel chu Israel mun thang thanga an tlan dara tun thleng hian an hmun ma hian an lakir theilova heng an mi te an hruai kir theina tur hian boruak monam siam turin Israel sipai te hian ma an lata ani kumsang ni somni pathum October thla atanga Israel marlam bei pui thlak na hian Israel marlama in beiton na hian civil mi somli an thito a heba ka hian ramrikal tlanga in beina le September thatop lama Lebanon chim lama Israel sipai ten leilam bei pui thlak na an kalpui hnuwa tun thlengin Israel sipai le reserve samruk pakhat an thita Iraq atanga drone hmanga bei pui thlak na Israel a hian kalpui ani fova Syria atangin bei pui thlak na voi tam taka to a Iraq atanga drone then khat Israel lam bei na an ron tir chu awang hian Israel sipai panni an lo thito bok Lebanon Health Ministry chuan Israel le Hezbollah in dona athizat chu sangthum an pel to ti nimin lam khan an puanga hemizat a figara hian civil mi le indomi te thliar ranan nilova IDF chuan he boina chuaka hian Hezbollah operative sangthum borvel an that to ni in an chhut thung Hezbollah lam hi chuan zanga chuang hrat thi angin anin puang thunga heti la hian Iran mar thlang lama revolutionary court chuan Israel tan en thatu nia an pu mi pali te chu remna ati chuaka thiturin an chung thu arel leta First News sina atarlan dana chuan heng mi pali te hi Israel tana en thlak na thok tu Israel Spy Agency Mossadin an roi te ni in an soya sang hila somnia Iran nuclear scientist Mohsen Fakhrizadeh tha ani tum khan heng mi pali te hian na poimo tak Israel tan an thokani ti in Iran lam Islamic Revolutionary Court chuan pu ani Fakhrizadeh kha Iran tana martar ni in Iran hian an ngaya Iran nuclear scientist ni in an scientist chuan vorber pola ni nge Iran hian nuclear scientist paruk zet an chan to a
hliam engemaw zat an nei tawh bawk a Israel chu an mi le sa an scientist te that tua Iran hian a pu a amai ro chu fin fiana Iran hian an nei hlei thei lova maktak mai heng ho hi an thi thin ani kara an tlan lai kar bom hmanga tha te remote control silai hmanga tha te khatiang khan an tual thi vek maya Iran hian Israel thil ti ngei ni in an ngaya amai ro chu fin fiana an nei thei ngai chuang lovani Jewish Chronicle media ina tarlan danin October sang ni somni pakhat khan Fakizadeh hi Mossad agent Israel le Iran mi tangdun ten an that ni in asoya Iran rama silai laklu remote control silai an laklu manga Fakizadeh kha tha ani Israel hian an tha ani thu engma an soilova Iran first report ina tarlan Israel thil ti nia angai thule heng mi pali en thlatu te Israel en thlatu Israel tan en thlatu nia Iran media ten an puan hnu hian Israel lam chuan hetiang thil chungchanga hian engma soitur kan nei lo engma kan threlo ani amma kan lo soito ang khan he thila hian engma soitur kan nei lo ti in Israel lam chuan an puang thung Iran le Israel hi kum som tam tak chung chu sada war anom to direct in beina ni silo aru ka in do na hi an local pui reng to a Iran hian kan soifo to ang khana helpol khoi alam tang helpol rang te mangin Israel hi halo be to thina rol rala jet na te chutiang chuan Israel po hian en liam mai big lova Mossad agent te mangten langsar lo takin Iran ta na poi tur takni si in Israel hian a beidat ve reng bok sabotage le assassination pot rang heng rampan hi hian in beina nan lo mang to a chutiang hu ma chu an lo hnut chhia treu to ani mase kum tam tak chung sado war an local pui chu kumina chuan adang lam ta a direct ngatin anin beiton ta ani kha Iran hian kumina voin ni ngot Israel laka be pui thlak na direct in an kalpuya country tak ang khan April tha a drone le rocket zathum bor velin Iran khan Israel an baya ama ero chu Israel le athopui US te Middle East a US thian ten an lo ka thlak puya 99% vel an lo ka phla hian ani kha October ni khata Iran hian ballistic missile zan hi velin Israel kha an beile a khatiang khan tun ma ala thleng ngai lo be pui thlak na Iran hian Israel laka akal pui ta ani kan pontak le kan hret to ang khan October ni somni paruka Israel hian Iran laka hian chanlet na phubalak na akal pui ve ta bokani US inthan result kan hreta a Donald Trump chu US president somli pasari na atan thlan thlin ani ta ti kan hre ome hei wang hian khovel ram hruai tu rang te chuan Donald Trump chu lom puina an thon supa India Prime Minister Narendra Modi pon Trump chu ka thian tia alo soi ve ngat kha nia Trump hi lom puina a thon boka lom puina thon zinga langsar tak chu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu hi ani ome Israel lam chanchin kan puang ta sa hemi chungchang hi han soi kai lokila Netanyahu chuan Donald Trump chu lom puina thonin history ro pui taka iron let le awang hian kalom tak zetani kalom pui tak zet che ti in asoi White House ilo gir le na chanchin ro pui taka wang hian America tan bultan na thar he hian a siam sak don chia Israel le America in zom na ro pui taka chuan in pek na chak tak nen tuna hian mabak hupur le phur tak kan machon le don ta ni ati hei hi ne na ro pui taka ni ti in Netanyahu chuan Trump alom pui na thu asoi US presidential election result hi Netanyahu tan rol pui pol tan chuan Netanyahu tan chuan thlamwan na ani ti in media tam tak chuan an puang hiala nikum October ni saria Hamas kai hruai na hnuai Israel chhim lam be pui thlak na awang khan Israel hi aruma kum khat zet in dona an local pui tareng mai heta hian US chuan thei to pin an thlopa ral thuam mang le sum le pai mang ten tun hun hi an thlen thei pha a Hamas phei chu an churem thok khat ta a Hezbollah tipo Lebanon ram chunga an lu chil rep maya mi ram chunga lutin be pui thlak na ha thlak le hau tak tu na hian an kalpuya an na kalpui zel don ni te pona hriata achan chu Israel hian ami le sa mar lam mi pui sing rukte
an hun ma an kir le thei ma chuan Hezbollah te hin nor zealan tumani Biden administration hian Israel hi thlop ve buk ma se Israel malak na chunna sa takin an social thin ti kan hre ome voi tam ke ni pon kan puanga social fo ma se Israel policy le an foreign policy zul zui hian Biden admin hian Israel hi an pui nge yangai boka an social zel boka Israel lamtan hian malak po a harve thin hle ni in a hriata Iran in Israel be wangkhan hun rei tak Israel in alo nga to Iran nuclear hun le an oil facility be theina hun ramchang ronin her chuak kha Israel tan khat luka hun ramchang kha lova ama ero chu kha Biden ngen na awang khan an ti thei talovani Trump chuni se Israel hian Iran nuclear hi a chu chenge yang ti next pa tam tak te chuan an ngei dan an soi hial hewang hian atop khoka Israel chet na turle hellamte an din chua to lo na tura an ran fung zong phe saka an chak na ti chetur hian Israel po hian US thlop na hi an mamo ve boka strategic target lian tham Iran nuclear mun ma be tur me chuan Israel hian a tho pui kum hlun US thlop na tel lo chuan a ti arin lo ni in foreign policy expert tam tak te hian foreign policy expert le military expert tam tak te soidan ani a khawang khan Israel khan Iran nuclear mun ma be tur khan US pompuina amamo a amero chu Biden khan Iran nuclear mun ma be wanga ngong lian tak lo tur chu angai ngam lovin chumi aya target dang thlang tur khan Israel kha an duwa khawang khan Israel in an number 1 Iran mun ma be tura an du ber an nuclear mun ma an be thei talovani Netanyahu le Trump hi kum sang hele som pasari atanga sang hi som hi pakhat thleng khan thian thatak ni in president an nitlanga he president hui hian US embassy chu Jerusalem a asona Donald Trump hian a son hi amaya ni kha ziak tu tam tak le media tam takin an tarlan thin nangin US president lawam to te hian Palestinian le Israel ten khopuyan in trom Jerusalem chu Israel khopuyatan puanan lotin tu athina US president lawam to te hian in thlan lain hei hi an tum mani phone in an soi amai ro chu asasia an ngam tak tak lova Donald Trump chuan ka tiang ati kha ati mia maya Jerusalem chu Israel khopuya khovel riata apuang mia maya ni kha kumsang khazukwa somli pariata Israel state apian khan UN khan Jerusalem hi Palestinian le Israel ram khopuyatan apoma khopui intro mata na poma Israel khopui bi kata na puan hi thilngam lo takle ngong lian tak nei thei ani awangin asasia an ngam thin lova mase Donald Trump khan huai takin ron pom mi maya tin Tel Aviv US embassy chu Jerusalem an son ngal boka chutiang chuan Israel tan huai takin Trump kha apen chuak ani kha mitorot le phunglung ang takalang Trump kha politician ani ngai lova amai ro chu ahun lai khan indona lian tham tak tak kha thleng lo ve tlatani Donald Trump and Trump masa khan US embassy Jerusalem a son hu khan Iran nuclear deal atang khan ain hnuk dok ngal boka Golan Heights sa Israel thuneina apom mi abok Abraham Accords azia pui bok Golan Heights sa Israel thuneina apom ti omje hi tlem han soila Golan Heights hi niruk indawa Israelina anlak anla chum chho zel khania miram an enkol ani ti in soila adik mayang chu indawna atanga anlak kha an enkola heta hian an mi le sa an chen tira chen thei turin inte an sa a chutiang chun Israel hian miram enkolin ram buaya ni chhota a athinom ram tenen po anin ngur fawa khovel sarkar chuan Israel chuan helai Golan Heights chi chuasan turin an nora amai ro chu Israel hian a chuasan tak tak lova punthen khata in siam ram te po ombok ma se tunthlang hian Golan Heights le indawna atanga alak mun then khathi Israel hian en kola chu Donald Trump chuan Israel rama apom pui mi abokani khamin hu Biden sarkar hu hian Israel nena in lai chin na hi athalo chhota viau maya sang hi somni chawa tangkhan na tin hu le drama inkar po hi athalo chho viau mai ni in na langa Donald Trump chuan Netanyahu chu Palestinian tenena in ran na siam dal tu ni in alo soi photo bok
Amara chu an pahnih Trump le Netanyahu te hi tun hnai thla engemaw zat chhung khan an inkara in rem lo na te chu an chingfel ni in a langa July thla khan Trump hian Netanyahu hi Mar-a-Lago resort a lo mikhual nge a hemin hu hian an pahnih hian phone call in voi engemaw zat an in beto bok Gaza in do na kum ni don a lo om ta a Trump hian hei hi ti to padu thu a soi chuak mi tam tak thi na hi Israel hian he in do na hi rang takin ati top tur ani ti in Trump chuan a soi Tlama sa khan Israel official te chuan Trump an Israel in do na ti top thuai tura angin fogo wangin Times of Israel hena an lungoi lo thu an lo soi to a January thla President Louis hian an hna a chelle don ta ni in a langa Israel in hellam anur na hian thil dang lam Trump hian a thlen tir ngei harin om ta ni Donald Trump chu president aron ni chaudona January thla lak lu ani anga chumi hnuwa khovelom dan tur Russia Ukraine in do na hi darkar sumni pali chungin ka ti top thei ti te Israel hin in do na hi ati top watanga ni ti te chutiang zong chu Trump hin engtin nge aron deal chaudon engtin nge ma aron lak don ti te chu thil hriat chak tak ani to ani engponi se chanchin tharber returin he channel hi hinlo ngai chang le phot mai aniang chu